Umm hei hi North Vanlaiphai leilet a nia chuan Maichama kan kal zawh hunah khi khi ti lai tlang khi hei khi Purun tlang kha a nia khitah khian kan kal dawn a ni tower pawh tlem te a lang a nuam dawn khawp mai sang ve khawp mai. Mizoram tlang sang zinga lang pha ve tlat mai a ka rawn kalna lam a ni hmanah kan kal hunlai chuan tunah hian kawng chu lo tha tawh khawp mai boulder phah zui mai a tunah hian north vanlai phai an lei let hmunah kan awm mek a. Maicham leh Purun tlang lampang Chawngtui lampang kal kan tum a hei. Tlai hi buh hi an lo seng tawh a, hei hmai chuan a mawi lo a, hma chuan hring hnulh mai a, mawi khawp mai a hei tawh chuan ro tawh khawp mai a, kawng pawh tlemin a hma kan kal lai chuan lo zia tawh a ni, hei boulder an lo phah a, hma chuan tiang hi a ngai lo a. Diak em em mai kha ni tawp mai a ni. Kan rin aiin hei kan thleng thla hma a, helai hmun ringawt pawh hi kal tham a nia. A nuam khawp mai. Tunah hian dar riat leh sawmpanga vel a nia. Purun tlang lawn hma ber kan ni maithei a ni. Tawk phawt ang. Ngaihnawm lo hei video mode ani hel na awm reng in zawh phei tal ni a hrat thlak ngang ngang khawp mai hei a nuam lem lo khawp mai bike kan ti kan ti tla haw lang ti a tang ang e aw ho viau ang chhuak ta chhuak ta a pui pui bem bem khawp mai he thla lang aw tunah hian maicham hydro project kan la thleng thla lo deuh va khi khian kan mit a la khawp mai a kham pui tak mai lo awm reng mai hei eng kham nge aniang aw a hming kan hrem lo a ni tunah tak chuan kan bo khawp mai. Hei hi kan kawng kalna ania a dik nge dik lo kan hre chiah tawh lo a mahse a dik turah chuan kan ngai a hman deuha kan kalna lo lamah kan kal a tunah hian hma kan kalna kha a dik lo va hei hi kan sakawr rinawm a ni khi mawlh khi ni mawi ta chu khutlai khu pui khawp mai engkham tak nia maw. A hming kha chu nei ve a, heng kan hre chiah tawh lo, hei tunah hian Maicham Hydro Project tihna hmun kha kan thleng tep a, khu khulai pawh khawn tui khuah tlem te lo awm a, cement a siam kham mawlh hi ni pui chu, chulai kham saw a tha ve vang vang khawp mai, a hmunah phei chuan hei a takah phei chuan lo va han lian ve le a chauh eng khi. Pui deuh mai pakhat a awm bawk a helai vel chu kham a lo tam a nih hi khilai khian kham kham hi heta tang hian tian a inzawm phei a tian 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 a phei tur a ni sawta saw sawtlai mi saw kham a ni vek em umm kham phei vek a ni a pui ngei mai umm khilai khi tlang nge niang aw. An tha tawh bik lo a ni. Tunah hian Maicham a hel project vel awmna hmun chu kan thleng thla tawh a, hei hi rest house a nia. Tumah an awm lo a tunah hian an zuk thleng thla ve kan zuk thleng thla mawl deuh tawp a ni. Nuam khawp mai a hmun tak hi chu veina hei kawng chu chhe niain a hmun chu lo nuam ve reuh khawp mai in hi a awm nual a mah hian tumah an awm lo a tunah hian kan hawi kan hawi a ve thlawt a ni tunah tak chuan hei ah nge an awm zawng aw thlang lamah khuan mi zawh tur kan zuk zawng ange. An awm ange maw? Enge ram vel an kal vek nge ni? Hre tawh bik chiah lova chung hnungah i khaw nge ni awm ni? Umm nuam khawp mai hmun chu. Hetah hian han chho leh chin la midang min awm ange maw? Hei hi Maicham Hydro Project kha nia hei hian khaw tam tak a chawm ve a chuan tunah tak hi chuan an chawl ria tui a tlem avangin a chhakah khian hei a chhak mai khi khi kham sang tak mai hi a lo awm zut mai a a pui khawp mai khi khi chu huai thlak nan it awm tak a ni chuan. Rain rest house ang deuh hnathawk ho te awmna hmun a nia hei pawh hi nia a neitu te hi khitah luiah an la awm a kan chakai an man dawn a keini kan bungrua kan dah bawk a a nuam ngei mai hmun pawh hei mi pahnih chiah an awm a chakai lam chu hau tak ve ngawt ang le. Tunah hian Maicham Hydro Project a bupui berah hian kan awm mek a, a bupui ber ni tawp mai a ni helai hmun hi. Cheng turah chuan hei current vel an la rih lo va, chhan chu tui tlem deuh hlek a chhak lamah hian An awl ri ni. Pahnih chiah in an enkawl a, mahse midang hi an awm tur ah ngai ila, tunah tak chuan pahnih chiah an awm a mi khawhar thlak thei ngawt ang le. Hei hian khaw tam tak a chawm a hei hian pui khawp mai hei chung hnung a tunah hian a inchawm dawn nih bawk hnute in dawn a umm helaiah hian bike kan dah lut ve thawr mai a ah a tihzia ngei mai. Tunah chuan chung hnungah lo kal mek a ni. Tunah hian kawthla sang te an ti a, te chuan kan kal dawn a khi khi ti lampang khi nia hei tui pawh a fai fresh a hik tha var var khawp mai. Tunah ang thal thal laiah pawh tiang hian a tam a nia khi leh khi tui khawhthla chu tlem a lang tawh a thal lo fur. Tak tak ah phei chuan tam dawn lutuk umm chung hnungah pawh a rawn kal hlei thei lo a thlir a thlir ringawt mai a fai tha e tui chu ngaihna awm lo he ta khi a ni khi lai khi a ni mawi chu umm hei hi khawhthla sang a li kha a nia a lian ve khawp mai. Heta hi a tui khawh tha kha chu ania chhak atangin thla khan an la dawn chhin vel a chung hnungah pawh khu an chho hnak hnak mai a ruk chuan a peih lo teng chu aw a lang chiang tuk heta atangin chho a sial lutuk. Umm tunah hian Chawngtui shortcut South Chawng Chawngtui shortcut an tih a Purun tlang lawn kan duh bawk chiah kan risk dawn a ni a hlim cher cher tak a ni a dik ang emaw tih kha a ni motor kawng ve deuh reuh chu niin kan hria a. Dik tur ah ngai ang kan tluk loh kha ngai ni mai. A bawn khawp mai hei a pik khawp mai. Kem thum vel an ti mai a rap thlak khawp mai cher cher mai hei. He kawngah kan tan ni ringawt lo. A zau thiam ber khan lo rawh. A ti bak ngaih lo in ven ve deuh tho ngai sia. Em em a kawng tikah chuan ka la tlan ngai bik lo. Ai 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 rap thlak lutuk. Sial e. A dik tur a chuan ngai ila. Vawi ṭai ka chhuk mai ang. A zo lo ang che. Aw khi te mi khi lungreng tlang kha ania zin kha chuan kan chhoh en va tunah chuan kan phei en deuh titih tawh a khutah khumi ruamah khuan bike in kan tlan a hetah kan thlei a hetang hian kan kal a hemi kawng hi kan rawn pawh chhuak a ni a hnim ropui a a pui tak a ni tuna kan kalna kha chu tunah hian purun tlang kan lawn leh dawn a chawngtui lam kawng a ni hei tuna kan kawng kalna te chu nuam tak a ni chin ngaihtuah chuan engmah a ni lo tuna mite chu kawng hi chu chung hnungah pawh heng a ni. En kual vel a ni hi hang a bike nen an hah dah in ang reng mai thei a ni saw lai mi saw eng tlang nge ni ang aw nawm hmel hle mai chuan phul phul hmun ang deuh mai a awm a saw pui nge mai helai pawh hi. Lungreng pian mi saw a lungkawlh lampang a ni awm a. Umm khi te khi purun tlang chu ni ta. I khi tlang chhip a waiting shed an sak ve nia. Darkar khat vel a khua atangin keing chho ngai dawn hei. Tunah hian kan la lut lo deuh a chawngtui a nuam dawn khawp mai. Ka hnung ami hi a nuam dawn khawp mai. Ka hah dawn. Ka hnung ami chu hah hle tur a ngai ang. A hale aw khu ta tang khuan lz a hi hetlai kawng zim chho te an rawn tlan chho dawn a lo video mode dawn ni a rawn tlan chho thei nge maw um a pui leh pep pep dawn khawp mai khu Pa rem rem khawp mai. Pui khawp mai hei tan chho leh dawn ni. Ei. Umm thleng chho e. Tunah hian purun tlang kan lawn chho kuit tep a khu khu chawngtui kha nia hei hi ka rawn kalna a ni chhum pawh mawi ngei mai. Chuan khi khi waiting shed tower an sak kha ania tlang hi Mizoram tlang sang ang khan a lang a sang ve khawp mai a theng thaw nuam dawn ngei mai umm kan chhuk en tha khawp mai tlang dang chu. Tunah hian purun tlang chhip ah kan awm mek a, chungah a rawn lang nghal ni hei eh khai a nalh tur a ngai ang a bei nasa em mai chuanin khu ti lai khu maicham higher project zawn vel kha nia khu lai kham lian deuh khu chuan ahh saw saw lungkawlh a nia chuan an tih kha kan tih kha. Chair hlun a lang lo va, chuan sawt laia tlang tawp ber sa chu eng nge kha khawchhak tlang Burma tlang dung kha a ni tawh a, chuan eng nge kha kawl lungkawlh hnung ami khua saw dawn dawn te a ni tawh a ni, chuan khu te khu North Vanlaiphai nia a lei let pawh a lang a, thlang a pawh khu lei let tam khawp mai, chuan heti lampangah hian. Ka enge kha saw lai mi kha lungchhuan tawh lungchhuan a lang bawk a saw ta saw aw bawk tlang a lang bawk a keitum ania ngarawh keitum kan zoom leh lawk keitum a lang a helam pang hi niin min en khalh tlat mai enge saw saw ropui ropui a lang chiang tawh lo ni hi tlem tlem a lang chuan bung tlang vel kha aw pangzawl te lang a ni helam pangah hian chuan tuichang tuichang lui a nia helam pang hi chu hei ni hian min en khalh nasa tawh khawp mai a chuan e khawng lung khaw nge heti laia mual lian deuh hi tia e aw aw saw saw khawng lung a ni saw lai saw kan la kal dawn a ni engtik ah maw chuan a nuam an ti ngei mai a kal tawh ten hei kan rawn chhoh na ania chuan khaw khu umm south chawngtui ania he lampang hi chu e e e saw ta saw eng nge khua lang pakhat saw saw ta saw e a hnuai zawk khaw hri ania chuan heta he lampang mi hi tar pho ania a lang hnem ngei mai chuan hna hna thial kha a lang a mahse tunah hian hei romei hi tam tawh lutuk a. A lang thei chiah tawh lo ni. A man hla cher cher hle mai. Sawt lai mi saw eng nge niang ni? Khua saw sawt lai mi saw. Saw saw eng khua nge ni aw ka hre lo. Mizoram chhung a la niang tawh lo saw chu. Niang. Hnah thial helai an awm chuan saw saw thing sai pen khuk a ni a khu tha duh rem rem khawp mai pen khuk. Saw saw lungkawlh khua kha a nia hetlai hian lungkawlh a hming put chhan heta hi a awm ve a ni tle zoom deuh hlek chuan a lang thei thei tawh lo a pherh tawh deuh hlek a chuan khutah khuan tiau a awm a ni uhu tiau a nia chuan saw tilai rah lehlam ah Tiau ral lampang reh lampang saw chu Burma a ni tawh a chuan helaiah hian Sailulak awm bawk a chuan heti lampangah hian tunah khuan ahh North Vanlaiphai ka rawn kalna a nia. Khuti lai chhak deuh lawk atang chuan keiin ka rawn chho va, chho vang vang khawp mai. Saw lai chuan tawi tlang pawh a lang a ni, a lang thui khawp mai. Hrang tur zo tlang chhip ah kan awm a, man hla cher cher tak a ni. Hei hi North Vanlaiphai tui lakna pakhat a nia hetah Hrangtur zo lam atanga rawn luang thla ania thianghlim hle tur a ni fai khawp ang helai pawh hian kan la chhuk thla dawn a ni umm duh tawk phawt ang tunah hian lungthlang ra kan awm mek a hei khawthlang lampang ania ni tla tep tawh a khu ti laiah khuan North Vanlaiphai kawng a awm a ni chuan sawta saw hrang tur zo kha ania helaiah hian purun tlang a awm bawk a chuan kawmna hi hei lungthlang ra an tia a buk deuh an tia mahse hei a tunah chuan a buk lo nge ni hei hei en khar vek a nia pui khawp mai an han en hram a ni helai hmun hi lungchhuan khua a awm a nia lungchhuan hming put chhan pawh het lampang hian a awm an tia heng hla deuh hlek a kawia chuan kan kal hman tawh lo tur a ngai ila a nuam khawp mai. Hetah hian chung nunga leh naupang min rawn hruaitu min hruaitu min kalpuitu a awm a fel khawp mai ni lo sen chu keini chuan kal ila ka inhmu chhuak tawp lo ang tunah hian lungchhuanah kan awm mek a hei hi an high school a nia heti lampangah hian lungthlang ra kha a awm a ni chuan hei hi purun tlang kha a nia helaiah hian hrang tur zo a lang bawk a hemi hnuai hemi tlang hnuai velah hian North Vanlaiphai kha a awm a ni a nuam khawp mai aw a tower tlem a lang a nih chu North Vanlaiphai chu umm chuan ah khuhu eng khuang nge kha e mualcheng khuhu kan kalna tur kha tawh aw niam kha hemi kawng hian a pawh thlai maw e check kawn zawk maw kha aw chuan ah hei naupang pathum hian min hruai ni. Chung dangah pawh thla a la nasa khawp mai. Ukhu Presbyterian biakin a nia. Chuan sawtah mi saw rah leh lampang a mi saw eng nge niang khua saw. Lungdar. E lungdar a nih chu. E East Lungdar maw? E Khawi a, a lo va lang thui ve. Chuan hetah an hniamah hian biate. Aw, Khi biate. tilai tower lo lang ven ven khi eng maw i ti kha. A nih chuan khawbung pawh a lang dawn a mi? Aw khawbung chu khi khi lai hi. E. Van lai phai mi a. Tan tlang a lang thei em? A tang a lang tho nia. A nih chuan sawtah a tawp ber tlang saw chu Burma ni tawh a ni maw? North van lai phai ah. A lang thui ve tak hle mai a. E khu sakawr rawn kal dam dam mai an fit ang chiah a tunah hian. Lungchhuanah kan awm mek a, kan haw tawh dawn a ni Lungchhuan atangin tunah hian dar eu dar dar zat a en theih loh tlat mai a umm nuam khawp mai.